politics le Thu Thar Thlirna episode som sarina kan lo lom le veka chau hei kan subscriber te le kan video lo thlir thin tu te hin mi du saknga wang te po in politics le Thu Thar Thlirna hi a episode som sarina kan lo kai ve terenga kan video ron siam thin te mi lo ngai hlut sak thin awangin in zawai chunga lom thu kan choi le kan thlir ho ma sak ber tur chu Europe ram hruaitu som ni porok te chuan thu chu entom siamin Ukraine thawang an ron hawa Ukraine ramri tu ma in ti luina in siam danglam turan ni lo antia Ukraine mi puite chuan an malam hunatan du thlang turin zalianna an nei turani anti bok Europe ram hruaitu te thu chu hi August ni sompanga a US President Donald Trump le Russia President Vladimir Putin aten Alaska in biakna an nei tura Ukraine ramri chu thlak thleng tumna a omnian riat wang ania Europe ram te chuan Russia in tiluina mangin Ukraine ram chu avachu a chu wangin nei lui atuma chu kan du lo ani ti in an soyani US President Donald Trump chuan Russia sarkar hruaitu Vladimir Putin nen anin dor huna Russia le Ukraine boina chungchang chinfel na tura chuan ram in thleng ton a thleng theidon nin asoya Russia chuan Donbas rambial le Crimea an changanga Ukraine chuan Kherson le Zaporizhia rambial an changve thung don nia soi thom te po oma heng thom te wang te hian ni mana Europe ram hruaitu te hian thu chu in trom anon siam ta kel na chan chu hemi wang hian Europe ram hruaitu te chuan Ukraine ram ri chu ti luina siam danglam ani turani lo an ti ani Europe ram hruaitu te hian Russia in Ukraine arun mek hian Europe ram te ta na thil la tak le thil ngai tu ngai tak a oma tin Europe ram chau ni lo Khawvel ram dang te tan po an him na tur ngong thei thil a oma wangin rimna le mona nget taka omangaya chumi wang chuan Ukraine in aram rite a hum zel theinan ral thum lama po an thlop zel tur thu an soithar vele bokani Europe ram hruaitu te chuan Ukraine in European Union member ni atum na konga po an thlop chunjom zel tur thu an soi boka Europe ram hruaitu somni parokten thu chu in trom an siama hian Hungary ram hruaitu Viktor Orban chuan aminga ziak ve du talawa Hungary ram hi Russia thian tha an nia tuna Russia le Ukraine boina apo hian Ukraine hi in phan diama Russia du dan zom tura lo kar ve ngar kar tu le kong engkima Russia malak na te lo thlopa lo ngani ma lo lak pui thin tun ni wangin Hungary ram hi chuan heng European ram hruaitu tena thu chuin tom an siama hian an mingan ziak ve du talawa an ni na an soidan chuan European Union te chuan Russia nena in biak na an huai hot turani zoka ti in tan mun an siam ve tlata heng te ni wang hian Hungary tan chuan Russia dem zonga mo Ukraine tan zonga thu chu in tom ming han zia ve kha arem lo ani Donald Trump pale Vladimir Putin ate hi August ni sompanga in biak an nei ma hian Europe ram hruaitu te hian August ni som pathum ni lai nia Donald Trump hi biak an tuma an du dan te hril fian tum dona tin UK Prime Minister Keir Starmer appoint Donald Trump pa Europe ram hruaitu ten an biak khuna hian atil ve ngei tur thu te po asoi ve bokani panina chuan Australia Prime Minister Anthony Albanese chuan kumin September thla a UN General Assembly nei huna Australia ram chuan Palestinian State chu an pompui don ni na soya United Kingdom te France te le Canada te point Palestinian State hi an pompui don ti an lo soi ve to boka Australia Prime Minister Anthony Albanese hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu biak hlatna biak thu soin an ramin Palestinian State an pompui tur thu hi a hril ni na soya amero chu Israel Prime Minister hian Australia Prime Minister Anthony Albanese hi hetiang thutlukna hi siam lo turin alo ngen ni te poina soya Israel Prime Minister abiak na hian Gaza an run meka asok hok thil thleng te chu aphan salutuk ni in Australian Prime Minister hian asoya Australia Prime Minister hian Australia mi puite chuan Gaza in thana le tharum thona thleng mek chu atop hun mu andu ton ni na soya chu wang tak chuan Palestinian State lo piang tur amo hemi sarkar pompuina an mamo na hi an anasa chu wang chuan Australia sarkar chuan a pompui don ni na soyani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ve thung chuan Australia in Palestinian State pompui an tum chu firfiak pol te malak na an choi moi don ti na ania Australia malak tum na chu thil za thlak tak le thil tu lo tak ani ti in a chang let ve poka Australia Prime Minister thutlukna siam an ram chunga po
du lo tu anom ve thaw awangin an ram chung politics hi in beina hemi Israel le Hamas boina chungchanga Australia sarkar in Palestinian State pompuia tum tamai hi dodal tu te po an lo om ve a chung zinga dodal tu langsar deuh chu an ram parliament Eptu ho tu Susan Lee ania ani hian an tran rol pui United States phatsan na ania chu wang tak chuan US point Palestinian State pompuin tum lowa chu wang tak chuan Australia sarkar in a pompuia tum chu thil dik lo tak le an tran rol pui thin an tran rol pui ni mek United States phatsan na po ani ti in alo social ve pokani ekatinge Palestinian State hi pompuia ngai ti hi ye kan video ngai thatu te shelo te polo ve theinia kan han soi zaw lo konga Israel ram hian kumsang ka chako somli pariata zalen na anneya chumia chuan ikan video ma salam at po kan kanon soi to thina Israel ram tunlaya modern Israel hi alopian ta ka khan judami hemi Israel mi te tan chon thillom takani lain an bulvela cheng reng an chen pui Palestinian mi te tan chon thillom lo tak ani ve a achan po ma na Bible hun lai tang to in judami tele an bulvela Palestinian mi cheng te khu lo cheng ho to thin an nia khang judami te chau ina huam tura ram independent ram alo pian ta kha chuan Israel bula an kianga cheng reng Palestinian mi pui te hi tuna hian ram nei loin an om ta ti chuan kan video ma salama po soi fiana kanon nei to ang khan West Bank ka le Gaza hian Palestinian mi ho hi an cheng ve meka chu i sarkar Khawvel sarkar pompui ang le independent ram ang kha an ni theilawani Palestinian mi pui te chungaro rel tur hian United Nations thu pekin in thlan te po nei thina nia chunga chuan West Bank laba hian Palestinian Authority an ti ten rowan rel meka chu fata pawl te thlop ang kha anita tin Gaza hian Hamas ten ro rel na an kai hruai boka chu tiang ang chuan Palestinian te khan Khawvel sarkar independent sarkar ne silowin UN phal na ang khan ro rel na an kai hruai ve meka chung awang chuan independent ram ni a ram zalen ni khan du ve ta chumi chu Khawvel sarkar dang tena an pompui kha ngai ni Khawvel a hian ram alo pian don reng hian ram dang tena sarkar dang tena an thlop lo chuan independent ram anga ngai ani theilawa chu wang chuan Mizoram independent sualai po khan United Nations in aron thlop kha an be seya darkar somni poli chuang flag kan zaranga even in minon pom mai don lom ti te po kan nu le pa te hun lai khan soi lom to thin kha tiang deuh kha kan hriat tiam thina turin kan han soi chok mai ni sela Palestinian State po hi tuna hian UN thu pekin an mani a ro rel ate an kai hruai ve thina tur khan ro rel tu kha thlan phal sakania ma se khoi ram ngen ni kha hriat ani lo chu wang tak chuan Palestinian hruai tu te hianin ram zalen an ni ve thina turin Palestinian State thi piang ve ro se Israel shula hian an tia chumi awang chuan United States te hi chuanin tun thleng hianin Palestinian ram piang tur anga soi hi an thlop ve lo tur thu an lo soi non to ama zongin United Kingdom Israel thian thol tuk thian pon an thlop lo tur thun soya ma se tuna Labour Party ina UK sarkar an han siam ta ka hian an Prime Minister Keir Starmer hian an thlop tur thu kha soita mau mai boka heng te ni wang hian Israel sarkar po athina rima UK nen an borok te po tle ma thathin kha tle min che chhota zelani khatiang ang borok khan ni wangin tun hnaya Israel le Hamas te Gaza in dawa po hian Israel sarkar han nor na tan khan Palestinian sarkar ro piang tur Palestinian State hi an pompui tur thu kha Khawvel sarkar lian pali ten ti hian an han soi thar le ta ni a thil thenga hian in hriat thiam har te po alo ni ve thia chu wang chuanin ya hrengai lo tan te po hriat ol som thinan kha Palestinian State omzia kha kan han soya ti chuan pathumna chuan Israel Health Ministry thu choina tarlan danin Hamas ten Israel mitang an kol mek te chu taksa le ril loma na sataka ngai sakan ni wangin an din munat se hle in an ngai tom hle nin an soya Israel Health Ministry hian kumina Hamas ten mitang anon chua mi som pani te an zir chian na Hamas ten mitang an enkol dan chu achiat awangin vitamin te le mineral te an tla cham ema tui thiang hlimlo in tir an ni baka an taksa te an ngai sana sa vun dat nat le thok lam har sat na an tok na sa hle ni nan soya
mitang chhuat to te hi an han kom chian na an han zir chian na chuan an ton thriat an soidana chuan Hamas te hian lei hnuaia an khunga mi hring chana thil hre omber ang hialin an enkawl ni nan soya thlanga mazat dana in bol an phal chawa chu po anin bol vel chuna hruk puan anin trom tir thin ni nan soya eiba ka hian ni khata chawvoi khat chau pe kan ni thin boka an chodon la chu ran nung le pangang te a om noi thin ni nan soi bakani heng mai ba ka hian an taksa soi sakte an tuara hei mai ba ka hian mei chia te thlatin hemi an period hunata na sanitary pad an momo te po pe kan ni ngai lo ni te poin an soi ve boka chung hreom na le ngai sak na hrang te an tur thin chu Israel Sarkar Health Ministry Israel Medical Director Dr. Hagir Mizrachi chuan Hamas ten mitang an enkawl dan a rapthlak lutuk le mihring te chana ngai po a thil rapthlak le thil duam lo lutuk a thlen thin awang hian International Committee of the Red Cross alam toya ICRC anti te hnena Hamas ten mitang te an enkawl mek Israel mi te chu damdoya enkawl na le ei turba ka tuin tur than mu theina na ma la turin ngen na athlena tin Israel Health Department ina khatiang ang hata Hamas ten mitang an enkawl thin an ton hriat ngei mitang ten an ron chuatak mi som pahni te an zir chen na hi International Red Cross ne na hian an thelut bokani palina chuan United States President Donald Trump chuan August na som pakhat thothan ni khan a social media man thin so truth social a China laka chia ti san an tum chu ni som kwa thlathum chunga tan chol lailok tur ani thu asoya China sarkar point Donald Trump thu chua atang hian US nena aninkar a hian US laka chia ti san an tum chu US ang thoin ni som ko chung atan anti top lailok ri ve don pokani US le China in chia in ti san siak an tum na hi August ni som pahni thole ni zanlaidar som pahni top turania ma se ti hian ni som ko dang an lain ngai chang ton le don ta nia khawela economy lian ram pahni China le US tena chia an hanin ti sang ton zak zak hi khawvel chanchinthar lo lo theilawa achan po khawela thil siam chuak nem ram pahni tena chia an hanin ti san ton hi chuan atuar tur khachu khawvel ram re thei jok tele khawvel ram dang heng China le US laka in hat ram te kha an nit tel ve boka chung te wang chuan khawvel in sum don ton na le khawvel hausakna kal phunga hian US le China hian poimo ema hetianga thutlukna tharan han siama hian khawvel in sum don ton na po tlemin pa ngai chhole thei turangai ania US hian an tum dan chuan an ram chunga China bungrua ron luta chia za somli panga ti san an tuma China point chu tianga US ina chia ati san chuan an ram chunga US bungrua ron luta chia za somni panga ti san an lo tum boka hetianga invoton na an nei mek laya thu tharan omta hi thulom om tak te po ani ve theina laya a oma tin hetiang thu thar an nei dun ta ka chuan US in China atanga bungrua lak lu atanga chia choi ngai chu za som thu minute la niam theidona China in US atanga bungrua lak lu wa chia hi za so minute la niam ve theidon bok ani US sarkar lam chuan China laka chia ti san an ti top lailok na chan chu an ram chung himna le sum don na konga na sataka an tor ve theidon wanga nia chu baka China nena hemi chung changa anin dor ton na nei meka China nena boruak thatak an nei chawa China po in chia ti tlem dan tur ro man na an ngai tu ve meka wangin boruak te kal tha chawa chu wang chuan ni som ko dang hanin ngai chan le kha an rem ti to ania soi ani bokani pangana chuan Pakistan Sipai hotulu Asim Munir chuan USA thu soina India le Pakistan an do le ani chuan nuclear ral thuam an mang to don ni na soya hei hi India chuan chang le tin India External Ministry thu puang tu na soidan chuan Pakistan chuan nuclear ral thuam manga India vo hi anti thanania he Pakistan Sipai hotulu ber Asim Munir thu soi hingun taka ngai tu chuan Pakistan chuan firfiak pawl te nena an tho ho thlata wangin nuclear ral thuam chu khawvel ta na himam ti ngai tu thei tak ani zokani atia India chuan US in Pakistan an thlopna an lan tira piangin Pakistan chuan an rong dik tak an ron au cho pui thina chu wangin Pakistan chu hetiang ral thuam la om kol tur hian an rin tlak lo ti
he an sipai hotulu thu soya tang hian aron lang chiang ta hle ni na soya Pakistan chuan mi puiro relna tak tak anei lawa chu wangin an sipai hotu thu soya tanga thil lo lang chiang ta chu an ram Pakistan chu sipai thu hnuaya om ti alang chiang hle ti in an soya ni tin hei ba ka hian India in he Pakistan sipai hotulu ina India laka in do om le ni chuan ral thuamatan nuclear kan mang to don ti asoi hi asoi na mun po hi ngun taka ngai tua nga ya US ram chunga hetiang thu huai taka asoi thei chuan enge US le Pakistan hian India laka rilruan putmang te po thil ngai tua ngai taka ni ti in India sarkar hruaitu te chuan an soi ve boka hetianga Pakistan sipai ho tulu ina US a India laka nuclear ral thuam man andu tur tu asoi ta ka hian asoi zelna phei chuan India mai ni lo Khawvel chan ve deuh thoin Pakistan ina nuclear ral thuma mangani chuan an tur veang ti in asoi nge nge ni hetiang ang Pakistan sipai ho tu lu ina thu rapthlak le thu thu nge ni in ram le ram in kara thu soi om lo tak asoi hi India chuan than ti lo thu tele tun ma India ina atan chan reng kei ni ram chuan nuclear ral thum kan mang masalawang ti hi kan la kalpui renga borok thate hetiang ang chungchanga nuclear ral thum remna le monna ti che thei tu man ani lo chungchanga India sarkar chuan thei to pin ma ala zel jok don ani ti in thu chuan ron nei ve ani tin Pakistan sipai ho tulu Asim Munir hian India nena anin do le ni chuan India rama pahau saber Mukesh Ambani enkawl Gujarat ta Jamnagar khwa Reliance Industry ten tuyal theitlet fium na mun an nei chu an bei tawng ti na soi bok nia soyania he Pakistan sipai ho tulu Asim Munir thu soi hemi Gujarat ta Reliance Industry tena Jamnagar muna tuyal theitlet fium na an nei abe yang ti hi direct taka soi lowin ngai fin theiturin asoye antia chuta chuan hei Muslim sa khole ka buthiang lim Quran ami akami achang karon la chuakin khatiang ang khan in dawa omle ni chuan helai Gujarat muna Reliance ten atuyal theitlet fium na an nei hi an beyanga an hlotlin tur thu te asoye ti in ngai wangai fin theiturin asoye antini parukna chuan India ram Eptu in zom khom pawl India Bloc atel MP te chuan August ni sompani tholeni khan Parliament House tuala Bihar electoral roll en fiana nei meka thil diklo omnian hriat awangin dodal na anan hoi hot lea heta India Bloc atel MP tam takin ti sa tan haka hian kumza somni palimi vote nei minta devi thalak le aming tarlan na omte chu an ha heta hian kumza somni palimi vote nei chu electoral roll atangin pai alani lo antini Bihara hian Peter kumza somni pali po electoral roll ming ala chuang regani chuan Election Commission of India ina Bihara special intensive revision ani mek hi chu thil chui fi ngai takle thil diklo tam tak om ti alang chiang hle ni in an do dal na hian soi chuania he Bihara Peter kumsomni za somni pali mi vote nei nianga he Election Commission of India chinchiana la om hi minta devi nia a vote nei voi khatna nia kumza somni pali ni lovin kumsom thumpanga upa chaw ania chuwang tak chuan Eptu Pawl India Bloc MP te chuan Election Commission of India hian thil ti sul lian tak hemi chungchanga ringot po hian anei ti alang chiang hlea chuwang chuan tuna Bihar State electoral roll en fiana an nei mek hi sarkar hian ti top ngal ro se ti in Eptulam hi chuan an nge na ni Eptulam ti hian ama August ni som pakhat thotan nia po khan hemi chungchang awang hian Parliament House atangin Election Commission of India office thleng an du lo na lan tir turin kong zon neya kan chanchinthar ron siam video nu nung bera khan kan soi to kha amaro chu Delhi police ten an lo dana wangin kong lakloa achan ve vel an zo to khan anin dang betta ni kha win August ni sompani tholenia po he an do dal na hi an lan tir le a Bihara Election Commission of India in a special intensive revision an nei mek hi Eptulam te hian Parliament ta po out so puin soi hoan ngiata kanon soi to ang khan sarkar lam lain hemi chungchang hi chu Election Commission of India thu nei na ni wangin
an ni chu kon India dan puina amma thu nei na nei sang turap I adin ani wangin sarkarin soi thei kan nei lawe tin India sarkar lai pui kai hruaitu te hi chuan tran an kho ve boka chutiang ang chu ni wang chuan SIR anti Special Intensive Revision Bihar nei mek chungchang hi parliament a soi ho thei ani lo wangin Eptu lam te hian tun thleng vo in August ni som pani thol ani thleng po hian soi ho nge tin parliament ta an au boya ro rel na po akal mumal hlei thei lo ani chutiang te chu ni a hemi chungchang chu kan video ma salama chiang zo ka kan soi to wangin kan soi non lowat anga hrichiang du te le la hrichiang lo te kanom chuan kan video ma salam te kha lo hai le tu lai ngai thla thei me pasarina chuan India Supreme Court chuan Delhi Municipal ho tu te hna Delhi khapui chunga kholaya uiwak vai omte chu cholkariat chunga thian fai vek turin thupek anti chuaka Supreme Court a hian Delhi a uise mi na an torna satlo tu ka wangin thu boi thelunia Supreme Court judge te chuan thupek siamin Delhi khopui chunga stray dog asap tonganti uiwak vai ani meng chu kholai uite hi ui enkol na hmuna da bo vek turin Delhi Municipal thu nei tu te chu hriat tira Delhi khopui ko thler chu uiwak vai te laka afihlim to turani ti in thupek khau tak an chuani chairpui nei nun ber kumsang ni pakwa khan Delhi a hian sarkarina achin chiadan chuan uiwak vai noi nga le point ruk an omanga chutania ma se Municipal Corporation of India chuan ran enkol na mun hi animal shelter anti hi somni chau an nei sia he na hi ti tak tak don chuan na hau tak tak alo ni chho thei don ta ni kumin chungin Delhi khopui hian uin mi sing ni sangruk chuang a se to chung uin mi ringa se zinga chuan ui a hri vei somli pakwa an omnia chin chi ania amairo chu animal right activities anti ho hemi ram mangai tu te kan ti don mi ngani ran vul mangai tu te khating ang khan Supreme Court thutlukna hi anun rongin uida na tur sarkarin anei tamsi lawa hes athutlukna hi court thutlukna hi thil lo tlin har satak turani ti in tran munan kho vea Delhi khopui chunga pawl sang tele a mimal te poniang inkara Supreme Court ina Delhi khopui atanga uiwak vai te ten fai ni tura thupek Supreme Court ina chua hi ngai dan in anglo tak asiama atam zok chuanin heng Delhi khoppuiah uiwak vai te an noksak antia tin hri thalo te le buina mi hring tena an to pha fo na ni wangin ten fai tlok om lowe anti lain mitam tak animal activists anti ho hetiang peta te tin mi mal pol le khatiang ang mi mal le pol ang te ran mangai tu te khachuanin Supreme Court hian angai tu chian angai hle ni in an soi ve thung poka Delhi UT sarkar hruaitu chief minister ngai po in Supreme Court tu pek chu athe yang angati hlotlin an tum tur thu te po asoi ve poka hemi India rama ran mangai tu langsar animal activists larle central minister hluite polo ni to Indira Gandhi monu Manika Gandhi chuan Delhi a hian tuna hian uiwak vai noi thum chuang an omrin ania heng enkol tur hian atlem pera cheng vai bel che sing khat le sanga vel angayanga Delhi sarkarin chutiang poisa chu nei reng emni chuwang Supreme Court thutlukna hi atakati hlotlin thei thilan ni lawang atia ani Manika Gandhi chuan hemi kholaya uiwak vai te hi thataka enkol anni chuan khung hran an ngai kher lawa chuwang chuan Sri Lanka an filim theina turin vaccine te pek ni sela tin chi anin thla pun theilo na turin sterilization tia chiu thin an nia khang ang te kha anin thla pung tam lu tuk tur kha a control the ni atia chungte ni wang chuan a hran pa khung an ni chuan Delhi khoppuiah ui khami kholaya wak vai te thian fai vek an ni chuan Delhi khoppuiah hian khami engenin pathian ina ran tura ati ang chi kha thil nun phung te po ati khailak ve theidon ni in alo chut ve boka tin sarkar thu chuak hemi Supreme Court thu chuak an yang chu hi atan lam ero chuan Delhi a hian mitam takten ui se wang te le ui wanga har sat na sang an to na sata wangin Supreme Court thu tluk na chu ti hlotlin ngai ni se anti ve boka chungte ni wang chun in hial na le ngai dan in anglo tak te po kha oma athil pui mo tak ero chu India ram khopui ber Delhi a
uiwak vai kholai ui an tiang chi an tamlu tu khi chu thil ngai tu ngai tak chu ani thei ome tikhan tun tu matan chuan kan chanchinthar thlir zauna kan du tok le photanga kan video ron siam thin te min lo hlut sak thina comment tha tak tak in pe ka wangin lom thu kan soi thar le a comment te po ron pe a in ngai thlak chak song chanchinthar chu ti lampang te chu tia ngai dan in nei ni chuan comment ta te khan ron soi ula ke ni point chung chanchinthar te chu ngai thlak the siam te po kan lo tum ve zel don nia tin in comment lama khana social na te point a hrung lo ula mitam takin social na te point ron nei thina tin faksel na te po niang chu kan ta na thatur veka nia kan pom thiam em ani ti kha kan han soi thar le ni sela kan nang ma ni kan subscriber te tel lo chuan ke ni video siam hi omzi om lo chu wang tak chuan kan video ngai thla kan channel la subscribe lo ta khan in YouTube han ena a video lan na asir dinglama khan subscribe ti kha lo omanga kha subscribe ti chiar turin la mu chuan kan channel in la subscribe lo ti na ni chu wangin han met keu ulat kha in me zo abo don ani subscribe ti me turom lo chuan kan channel in subscribe to ti na nia me turalom chuan kan channel in subscribe lo ti na nia chu wang chuan subscriber ta kan lo tam ve zel thina turin kan channel thei khongaya min lo subscribe zel turin kan som chawa tin at share darna mundanga te midangai thlave tura WhatsApp te le social media man rang rang ate po kan video a link ka kha min lo share dar sakzel turin kan ngen boka chu tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phot don ani